Introducing the Suzuki Bergman Street, the special one. Kaming chu RAMDINMAWIA nia ATEA tin ko mai thina he Haulawng khuwa kan nia family background hi chu kunna thok kan ti thingtlang lo nei ai zong kha kan ni maya tiang chuan kan kho sa ve ni Vb-Agri solution kan han tia organic lei tha kan tia i certified chi ai ro hi chu kan la ni lawa hei kan bei chho ve me ka MZT wa te kan incubator an ni malak na hian certification te poi kan lati thei dura kangaya organic lei tha kan tia charcoal atang te khatianga kan siam chho kha ni atin hei ba ka hian repellent ran nung han no kian na turang chi kha kan neya kan repellent hi chemical ani lova thingmau khatiang hnim mi zoena ma lai tang to kan lo nei ran nung no kian nan te kan lo man thinang kha kan upgrade a ol samzo ka ramawati kher ngai lo ina man mai thei turang chi khan kan siam ani ni kum khan Mizoram kailon an launcha ni khata khan telve kha katum ta hemi Vb-Agri solution lam hi ithimai teng lei thasiam hi ithimai teng kan bei ve a kawa kalve ta aizola hian chuan kan tel chhawa I am Kolkata Innovation Park lam pangkha chachan ni a ani khan ka product kha rin ai ta khan an lo hluta ithimai teng Mizo patan chun han hlutvak ngai na omlo ni tina kan hmu thin le lo kan hmu thin ang mai kha ni a amaro chu tun lai khovela a hlut to zia le ram tam takin an nei thei to lo thilte alo ni boka khanga wang khan nin ka ria ke pon tin pathian mal somna te kan donga ti khan Mizoram kailon han pakhat na kan ni khati kan ni ta khan mi hriat kan lo hlo chho ve zela ei zona dang han person te po khalo rem chi to lowa khalama khan kan kalta tian thei patopin ril ru zong zong mu manglo itit mai teng zan mut mu po tu manglo ten kan ngai tu ve a kan bei ve ti hian kan kal chowa kan bei tan na tak hi chu arei ve deuh to kum ni kum thum kal ta tang khan eng tiang nge he thil hi kalpui chi ang ti hi kan lo dap ve to amaro chu thingtlang atang chuna hara tin mitam tak boina ania ei zon na hian bultan na kan tiang chi kha kan boi zel ani idea thatak po an nei ve thin mai la bultan na kan boi zela khatiang khan ke ni po hun rei tak kha eng tiang kalpui chi nge niang ti kha ei zon na na tlak em ti de kha kan threlova amaro chu Mizoram sarkar zara hetiang hian ei zon na bultan thei turin kanom choti hang kan boi pui tak tak ta ni kalain ni chuan ke pon ka hret chi chuang lova thira chuan maro chu kalain ber po chu ka hret chuang lova thil thiam hi ka nei ve zula mi te phei chuan ami hin nui zat lek lek am chu ti tur khop hian thil ka thiam nem ve a pathian zara pathian mal som ne kan tonga talent te min petra thil re re mai hi ka ti to chen ka tui thei vek zela tui ro chu amaro chu ei zona na thaberem ti ero hi chu ka helova hei tun tuma ka thil ti Vb-Agri solution kan ti tak le thasiam po hi har satna han to chang chu atam aya khotlang huwa po hemi zo hian adanga ti le thowang tiang chi te then le ruala te po alo om thina hatiang khan thil hi aru ka ral du leka ti telo ngai thina tun tum po hi hemi ezon na kan dap chhodon po hian tu market lo ati ka tuma Mizoram kailon ka ti don po hian ka chung te tak tak ba ka chen puite ba khian an threlem lowa ka kala ba sa ka chuan puite ngai pon an threlo engei ti don an ti pon ka soidu lo hrim ta ni achan chu eng vanile si lovila mi min mu sin na tur kha sa ing ka ria ka soidu lowa amaro chu ke ma hrim chen ka tum khop maya khang lai khan kong te achia leimini min dang ton tona ho thei to lo kal thei to lo in ko ma kal konga ria te nga ya maro chu kan ho tu te ka phone a i khen thei jon lo thleng hrim ro min ti wangin ke pon ka kal thleng ang aizol chu ti ril puin kat beiluya aizol chu ka thleng phei ve tan tin man chuan pathian zara tuang takin kan ti thei ta ti chuan loman pakhat na hial kan dong theia kalom hle mai khata tang khan
karil ru kha alo tharta har satna ma chon dan te ka thiam pha em to tu na po hian atira chuan soitong khan ka har satna thin chu sum le pai ni eizon na dang ka dapon sum le pai ka har satna ani thina he ka eizon na tu na ka boipui me ka business po hi atira ka boina chu ka har satna to chu sum ani tho ma se sum hi alo ni berlova ma saber ra kan da thini alo ma saber lova idea le tumru na hi ma saber turani chuan hard working tho tak nei na zuyenga ado da chi poisa hi chu alo kal mai amak tuk chu alo kal mai tak ani hei ge chon ka ring thin lova benga tanga mo tu ne na tanga mo amu phot ka lo tum thina alo ni mi alo hei ti tu na chon ka chiang to a hei ke po ka lom khop mai Mizoram kailon hi soi hindom ka tia achan chu mi te hriata amo business ka tan phet thei phana ani miawa he ka tan chuna hlua chu soi po hi kazak lova anuam ka tia ni Mizoram kailon hi ka hriat na chu du darshan de ani enge ni du darshan a hian anron puanga idea chete nei ni panron tel puiro poisa don tur omania antia sum lo mo nen poisa don kha chuan bank kha ver riova idi me teang tin khati lai khan ke khan khol ka siam chu ka ni chu khol chuan fertilizer kha siam thei sia kha te kha wa mu ve ta ila a thang a ti na ril ru min tan pui then omanga ti na ril ru puin tel ve ka tum ta di har san sang kan na china kan soi tong kha tok chungin ka pheita a form hi online na ti thei ni a online in kan ti fel veka chuan chu kan form iti me teang chu ta chuan selection an lo nei top ta ni form fill up zong kha mi za thum chuang kan nia kan in shami alawa ama ra zu khan mi somli an thlang chok top mai ni ampak zong khan kat top ta khan boot camp kan vanei ta in chu ai zol a hian chuan chung ho atang chuan an thlifim chhozela ti khan top 20 a chawa ti kan a chhozela ka bei sei dan chuan soitong khan educational background bo nei thalo kan nia English vek mananga ya ka hupur khop maya ka phei kha ka bei sei dan taka chuan exhibition type de ulekin ka call nei kha ka va bunga va thave hi rewa a thare riu maya an lo tia emo ti khan khanga khan selection lo nei anang hi chu a thare mai ti a pakhat na te mo an thlan mai kha kan bei sei kha ni a maro chu kha tiang kha lo ni mi lo maya business an miawa kha ka thil ti khan a competitor ne em ka product khan a competitor ne donem ti an lo un dei ne business a chuan a market hi eng tiang a zaw nge ti te mi nan mo tak em tu te nge mo ti te kha lo dei zel mai ni an entik na kha tin uniqueness an dei em he tiang hi atam to em emo mi nan ti ve em mi thiam ve thil ni em ti theng khan min lo en kha lo nia kha khol ngor kha lo ni mi lo maya ka product theng khan eng thil nge a siam chua hei hi a unique em tin kan lo mo tak em mi hring hian ti theng khan kha te phung kha an lo lek kha lo nia kha tiang kha shekil kel phela jang ka tel ngam lo anga ka ti hiala amaro chu shelovin kan ar kho thim dai phei ve topa kan van nei ta hlo kha ni maya khang te phung sang a khan mi thiam tak doctor te chu ai sang ni na nei te po antel maro chu khang te phunga te a khan ke khamin phatalo ni te poinan langa indu sakna hi om mi alo ning ka ria sarkar amo engamo minister le kha ken chi ni lova khang te phung khan ate thlin ngai ni chunga ate thling kan ni chu tun hu thleng hin kalom venga amak ka ti a hun lai khan kalo hlau lo view ringota ka kha chiang tel tela alo khir zia le khani na kha alo poimo sia ka kha chuak tel tela kalom to lan de over mai ma thlir han ti hian ni e ke ni te lun na mi dang te ta na han thil han soi hi anuam lawa mi te en ton ni tura hi har tek mai nia hi theng ka chon tu na po hian en ton tlak min ti mi lawang mi tam tak hian tam jok hian en ton tlak min ti mi lawang ke pon en ton tlak ka in ti bik chuang lawa amaro chu thil soi ve du ka neya chu mizo ter hi kan thua ka tha kan ti a mizo thuak chu tha mizo chu thil kan thiam zung mai te kan ti a adik khop mai amaro chu kan thil thiam te kan thuak thatna te hi kan mang thiam lo em mai ni thil mi te mu'a walang wa chapau pui tok lek hi thil kan thiama atak pak hi kan ti pe lo ani chu tak chu ke po ka lo ni na thina ni ma se tu na chuan kha ka pian thar san to iti mai teng entrepreneur ka pian thar san to mi zo te kan din mun poi mo ziale kan thil thiam na pathian ya thuak min pek kan man thiam ngai je hi ka ra chiang to khop mai abi takin thalai te engama main na kan na hi kor chung su ne na thok kan tum tlat ni hian ka hria ni ke ju na ka zanin
mi na an kalsan to an huchon to an changkan san atang ka jong thina soitop mayang a soi shom po ni mai theya two wheeler kan khoi ve charchara ma se ka izona tak tak chu do ba chon pon thui khol siam khani tlatani tu manan ti peilo pon thui khol siam chu tlang puin mi anglo deu mi bu deu ka tong hu thu ni su se mi te poina enga vak ma an ngai lo deu ti thura kan da ni liep che siam te phei khok siam thleng hian biak cho chi thei deu tura da na kan ne ni kha tak mai kha mi pa ngai in han khoi se chuan mi pa ngai lo thil siam mai chon mi pa ngai mi fing pa ngai le khazir sang thil khoi chu adang de yang thir cher thleng hian ani vek blacksmith thleng hian ram chang kang a chun an mi thiam in an chera kan rama chuan zo pamol deu tu bo chun deu tur ka ti nge ni kha tiang ti tur han kan da tlat ani hei poi ka tia hei heti lama hian kan than hari thang tar te ngai ka tia ei zon na hian a chang kang lo om lo a market a poi mo kan thiam na kan tuina a poi mo ti tak tak kan ti a poi mo mobile phone kan neya heta hian engkima umani amar chu kan man tang kai dan chu adang hlom khop mai social media kan tui ma kan khoi chura hemi kan khoi zat chi hian ka malam hun tur ka ezon lam tur hi han khoi peila chuan ma kan son view hen ka ring bokani chu lova kan soi le du chu mi zo te hi mi ti ang ti chi kan ni mi ti ang ti hin wom kan ti me pikal kan an siam ta an tirnan nu pakhatin lo siam ta awa puida da a hral lok view chuna tu ga chuan a thenom nuina siam vele mai a siam dan kha an tin tin ma vazota amo thiam deuin an tia ti khana siam chok vele mai a hral vele mai anin ti chetona chung chu kan lo to vek to ni aizol mi tam tak po hian business a hian to gring sumo te an han leiring ta thingtlang ate an lok view wa e sumo lok an tia thenom pa chun lei vele mai ni atlan na tur mi hring engza ne ka phurdon a lok na chin hi ka lei ve ringot hian ka thenom pa ne ngan ti cheton em ti kha an ngai to lo an lei vele ringot mai ni khalai e zon na in relate kual dan kha an man lo nge ka ti thon nge ni khalai tak kha an ngai tuang hun thin lo ani tin chu lawa thingtlang a kan omani chuan thingtlang a puisa tlema e zon na kan thlan donin khopuya avek om theini lo thingtlang om tok om mangai khopuya chon sum chu lo tam nge ni chang zor ringot pon e zon na thingtlang a chon ni mi alo amaro chu khwal vei vakina an mua an lei turang chi te heng te hi ke chung ka ngai poi mo thina khalama khan kan ngai tuan kha sum en tin kan mong e zon na in tin kan tapang ti kha apoi mo ka te khalama khan kan ngai tuan kan sen jaw ngai ka tia tin ka soi lai du pakhat chu kan thil thiam hi mani in chung khur chaw thiam lo hian state dang ramdanga kan lan chuati hi poi mo ka tia en tin an mai i mizo chu tun ma tangin traditional in thil kan nei nual maya eile na han soi ta bigila heng sa te ai kan tiang chi te chingal kan ti te hi alar em ni mizowa chuan mizo nuna betlat te bokan ti theng chu amaro chu engeni kan state kan bullo ka mi te chuan ai an hremi alo chu tiang bokin chingal an hremi alo amaro chu barma lampang chuan ngapi minun hria tira tin khothang lama dang pui thu minun hria tir tui minun ti tir theini mizo te hi tlat maya chu tiang ani si chuan nga tinge kan traditional rang kan chome sa te dang pui thu te hei bekang te thleng hian nga tinge ram dang ei thei tur kan process ve mi alo ti hi karil rom thin ni bekang mi helo ti in mu sit mai te kan ching chu tiang turan lo en tinge kan food te hi kan upgrade tang ram tang in tu en ti thei tur hin tinge kan siam ang ti te hi tuna tang hen kan put lo chuan a boi thak mi hnunga kan kal rengang ei zon na ke ka ngai tur re chuan ti hen ka ti thina tuna po lei tha ka siam ani theng ka chuan a ve mai maya min ti mai thei ma se lei tha hi tam bong ek te vermi compost te kema competitor apo hian an omani ka competitor hi ka ne mai ni vermi compost an ron zor chang ka bula vermi compost sain ka thil zor hi an thlang nge turin ka siam do ani ti hi ka tumani exhibition ata ka in pho hoa lei tha zuar an tam ve mai manipur tang ten de du tan ti an zuar ve tho ma se chu ai chon ka product hi min an choose an thlang nge tur ani chu mi thlang nge tur chuan en tinge ka tiang ti kha apoi mo lai takhani ezon na chuan pakhat na chuan mi hnunga kan kal tur ni lo ti hi ka in da to pani china ka soitong khan then om nuin pikala siam chuan fa siam ve ngot lo tur ka siam dor ani ai chon ani ai thale ani ai tui aka siam ngai chu tiang bokin internet a thil en tur tam ezon na thil siam dan te an siam dan angut khan siam ve re lo tur business kan tan don ni chuan mi lo ti to dan kan thiranga chu ai chuan enge an harsat na kha an business a khan enge an chaklo na
ข้าอันที่เราติดต่อขันมีเต้นเงี้ยอันดูทุสามลงนาลายจู่ๆกันส่งช่วงจู่ไรจู่เกนี่ชวนกันจังจอยงะกันอัปเกรดงะที่ชวนไอ้จนน่าเราทิ้งไม่โดนนี่ที่ฮิก็ไงดานันนี่จู่ฟังอินกัดทิวตีแรงเห็นมีมอลไม่มานี่ละมีนุ่งออกกัลดูเรากัดตีอังฮิมีนั่นรอนซิรจอกตัวนี่กัดทิวเสียมังฮิมีเอ็นติ้งเงี้ยตีตีนอันรอนเอ็นตอนจอกตัวนี่มีตีเอ็นตอนนี่เราวินตีฮิไก่กริลรูกระดาเวทินเนี่ยให้ก็โปรดักต์ฮิorganic กันที่อ่ะนั่นที่นักสอยต้องการ certified อะไรนี่ที่อะไรว่าอามารอดซู certified แค่เราเห็นเอา organic กันนี่ที่มีรอนเบลเซียนสักเซก็ตูทิ้งครบไหมอ่ะก็สวยงามกัน raw material ไปก็เสียกหลังเวกงามันนี่ chemical ฮีก็ดูเราเวียให้มีเจ้ารำฮีกันสารจันกันสารตำน่ารำกันที่อ่ะกันสารจันสิสร้างเองไหมอ่ะอามาจนเขาปุยอาจจะเห็นกันสารฮีทีนั่นมากันที่อามารอดทิ้งกลางกิลคอร์เบอร์ทิ้งกันสารฮีกันเวตัวนี่จุกเล่มผมไม่ใช่ number 1นั่นนี่ตาเราได้ชัดตายละอันตัวที่จุกันเอเลยนั่นนี่ที่มีเทียมเต้นนั้นสวยนั่นเสร็จตุกันนี่จุกันเวทนั้นสันสปอร์ฮีเฮมีกัน chemical อบิกตะกิน agriculture ละมะกันถ่ายทาร์ละมะ chemical กันมังน่ะเซ่ไม่ไหมอ่ะอาจิติที่นั้น chemical กันมังอ่ะอัดเล่าโถนั้น chemical กันมังเลยอ่ะอัดโจมเซเลนนั้น chemical fertilizer กันมังเลยอ่ะจุดเตียงเสียจน chemical อินหินนั้นเข่งหินง่ายจีนี่จนchemical กันมังอ่ะด่าชัดง่ายจีนี่จน chemical กันด่าชัด chemical โลมีกันนี่เรื่องอะไรนี่จุ่มจนเกี่ยมันนี่ชัดโลกันตั้มตะกัดเห็นอ่ะ chemical เตลโลที่มีเทียมเต้นตัวนั้นจนอันดูตัวเองมาอันตุ่มเบอร์ chemical เตลโลถ่ายทาร์ฮีอันตุ่มมันนี่ตัวนี้จุดที่ไล่การจนเกี่ยพวกขลังข้าก็หาเวียที่ไม่เตียง chemical เตลโลถ่ายทาร์เทด่านข้างไงตัวตามีเทียมกันนี่ละว่ามีเจ้า traditionally ค่ะเกี่ยจนก็ง่ายสังอ่ะมีเจ้าเตะตูนมาจังอ่ะโลในไอซงกันนี่อ่ะโลในตุยมีตักกันนี่เทคโนโลยีไปกันนี่ช้าไม่อ่ะจุดกันใส่ดูอ่ะอาจารย์จุดกับ product ใส่ฟีนั่นไงจะตะฟังอินมีเจ้าอินโลกันฟาดกันนั่นฮัลเฮียนทิลปฐุมเบ็ดละตัวมันนี่จุดไม่หอลชาร์โคลเล่อูดเวนิเกอร์เล่อาสไม่ฟาบกันที่เตะอ่ะเตลไงนี่โลกันฮัลเฮียนจุด soil ค่ะเลยค่ะจุด control ตานี่เลยทูร์เตะเลย nutrients คลายน่าหีบเทเราแต่ก็สรุปบุญนี่จุกเสียมเทนี่จูข้าก็อัปเกรดตาเกจวนมุนเล่มุน่ะรำหน่วยพหาโลคันโม่โลพฟาดโลคันให้มีการทิลไปรำหน่วยทิลตรอยรำไม่ตัวน่ะเทลรัวจังเตคันเสียมดันข้างไอตัวตากันเสียมตานี่จุดไปหมอครบมาจุด number 1ตาเสียอดดเลยจวนมีเจ้าจนโลอันว่าโดนินรำมันเอ็นทีนี่รามันเวนไงลูกวันตูร์จู่รามันชายมันที่ถ้าคบไม่สดายปอตั้มคบไม่อันที่ทีนั่นดิสดายจู่จังปัดกันนี่อ่ะจังปัดจู่คอมโพสนี่จังปัดจู่คอมโพสนี่คอมโพสตั้มน่าเราจนก็ตั้มเทแล้ววะก็ตั้มจนคอมโพสตั้มตีนั่นนี่อ่ะจู่คอมโพสขายจนี่จู่วันจังปัดสดายก็ตั้มแล้วน่าจนรามันชาดีขาเชียงเรื่องนี้อันนี้เลยงั้นถึงคอมโพสมุ่งตั้งตั้มเวสีเราจู่ไล่จนตั้มบีกตีขาเกี่ยมันก็สิรตานี่จู่เกี่ยมาสิรินคอมโพสตั้มตูร์จวนขลายอาคาร soil microbe กันที่แบคทีเรียแต่ฟังกัสก็ตั้มมันง่ายพอตันนี่จู่ไล่ตั้มน้ำมันเพียงจวนเลยชาตั้มมาที่ละตรีมานี่ตีขา science เทียมน้ำมันก็สิรินี่จู่ไล่มันจวน soil microbe ก็อันตั้มตีขาก็เรบกตาก็ริงงำบกะจู่เราพอเซริลมันแต่เฮียนตั้มทีนี่จังปัดสดายฮีข้างอาคารไมโครบอันเจนัสซาที่เชียงอันนี้ข้างที่ข้าอลักดานกสิรเวตาอินดิจิเนสไมโครบอันที่อลักดานอมันนี่จุดที่มังจวนกันลาข้ากันเลยทัศยามนั้นกันมังอ่ะตีนจุลวะมิโซเทียนรหุงไม่อันที่กันไงนะไม่มารหุงอันโซทิ้งที่พอให้กันจริงถึงนะโซทิ้งจริงถึงกันนี่รหุงบุญไหนที่จุให้กันจุเดียวนี่เราตักเงี้ยตานี่เองฉันกันที่จนมาว่าเฮียน soil microbe ทัศน์ไม่เอามันนี่จู่มาเฮียนบ่บิ๊กทินตานี่มาจุงเวลที่มั่วแห่งเฮียนบ่ทินตาจุงไล่จังแต่จนกันละตากันตุ่มเบอร์จู่เราวัดด้วยเราเฮียนมุนเละมุนกันเราเคยไล่กันรำนวมตักตุยนมนาสีเด็กค่ะหันใจโบละกุมที่น่ะถ่ายโลกตะกัดถาดเทีโดนเฮียนกันเสร็จแล้วตาเช่นขัดส่วนทิ้งกลางป้าแต่จู่ไอ้จนนับพอหันทักสักตุมิลาอัตโตปะละวันในเละเจลาเตมินติไม่ทีนะเกนี่พอมินติทินเตจีกันเตลเวทโวนี่อามารอจู่เจมตุมบักหุ่มเทียมเหล่านั้นอาทิตย์ดังตีจัลมินตุมากันตุยตักสีเหล่าสุ่มหูนั้นกันที่เหล่างอมสีเหล่ากันอันเทียตีปุยถึง
tak ni thei heklo nge ni ma ni tuina lo te chu tu man thiran ti puiking thei lawang atopa lo bok an nei le thina ni kum khata lo kumina anti nan nuam takin lo an nei ta tui pon nuam ari te pon nei tha ma se kum le a chuan an to mi lo fal do bing do in lung leng do in khwar do in oi do at nei le te nga ya khatiang khan du man ti bi reng lo angaya khan thar thei char se thlai ka hlok teng thar thei se tu ma in san lawang raman va se big lawang kha ke chuan thingtlang mi kan ni na lo nei atanga ei zong khatiang background nei kan ni wang han ka mu chiang ve a chuan kalei tha po hi ati tha mi tui tir ni heng ka riani thingtlang pa lo nei na ama mo zong kha ke chuan pek thei hi ka tu mani lo va kher ngai to lo a thar thei na tura ama mo zong kha aman thelo ma se ka riat saka pek thei hi ka tu mani chu tiang tur chuan kan lei tha hi kan siam tlatani mizo pa in tun ma tangin pesticide a mang ngai mi lo ma se lo hal khan khang tla khan apui kin thleng hian aveng tlatani shika lo ni big lo a repel ani chung zong chu mizo pa chun a chu thiam lo po ni mai thei ma se tur nai thiam na mangin a hriat vek ani chung chu ke ni kan product a hian repellent kan tia deodorization ani a om zia chu hela hian thingfang ma lo ra ta antinan arim ka hremi lo ke chun mihring chuan ma se he ta sa zo da chuan ai chi chung kor ra le lama tang pon rong thra thein chu khlai rim kha chumi adu rim tak mai chu antinan engmo pek chu kha an nei ve ni thla hian ran nung antinan ai chetu ran nung hian anting ya ron thriat nal kan ti chun ai chetu turina a cho adu zong rim kha pe chu khatani chu kan deodorize the ni kan product mang hian chu ke mani thiam na len zo pa thiam na an deodorize dei to mi zo pa hian tu ma tagin an thlai re hi an lo deodorize zel lo ni na se thing le maute lo rem tak zela chum khang kha chak to lo ni maya ke ni chun chak zo kin tuna khol mangten thiam na mangin kan lata ni maya chu kan product om ji ani a ele in song bol na chom seilen nan chun kan product hi ke ni chun thle kan ngai him hle kan ngai ni hei tun lai Mizoram fall army atam hle me an soila na sa thingtlang lama kunna tok tu te an vai mim chin na satakina suata har satnan to kan Mizoram sarkar pon ria an tam doi lam pang po hi sem na sa amaro chu kan konsan nin kan theve a han enchin ve rim kan duwa tin ke ni hi organic product kan in ti deu khera chu wangin khatiang tam tak mangam lo an lo ombong den minon zot fo maya phone telephone ten in name in product a hian omem antia keinin repellent kan nei kan thi kan tlang au puila ya nei lo ti kha ka du lova ke en chin don ni ti in research kan nei ta a ti chuan lowa kan kala a ei lai ngei te apangang zu la ngei kan keu bol ngei ang chi te kha kan en chin nan kan an manga kan lei tha fertilizer kha vai mim kau kara han kan phul ta ni ti chuan kan repellent mang khan kan kap zui ta ti chuan kan en chin chol kar khat nu chuan izik tharan ron chu veka an ron thale vek ta ni kan man bak kan ti bak zong ero kha chu azika ala e ngani an pangang te pon lo man no lian to khop mai len po chiting chuan oma ke ni chuan hlotin kan ti khop maya kha po kha amaro chu then khatin an ring hel dewa a thingei si lova ti te komena te tam tak ka chiara a thingei indu ni chuan a thingei te pon han en chin leila katia ti chuan a thingei tur chi chuan kanan siam vele ta tu na hian chung chu kan thal tan le meka en chin na video ate po YouTube ate po en turina oma chu minute khata hian an thin he ni khami fall army pangang kha kanan ka panga vaimim kau kara te kan ka turani a chung chu hi reilo te khanan thi don ta ni khatiang chi po kan neya chung po chu a siam na man ro hi kan ei in siam na man ro kan song bol na chauka a hian om vek ani chauka a hian akim vek enge ni chauka ei tur kan hlau ani chuan le enge ni a hlom ani meng kan product kha chauka hi kan hlau lo chun chauka mi vek hi kan mangani mi chu teng chuan kan product siam nan hin kan manga chuan chu lo tuna hian apangang tha ringot kha toking kan thelo atira chuan repellent kan be kan ti to repellent hi tok viam kan thri amaro chu tha rem hi kan soidan tam tak ani wangin helama hian mi te kha gen ju customer du zong kha customer care kan ni van customer du zong kha kan siam mai turani a chu vai atha na lampang a kanan kal hlek khani tu na hen light tap kan boi pui me ka chu kan light tap na thodan tu chu lowa khan an vachi don ani chu lowa chun solar mang ani anga chun lama solar ina charger nga battery kha chuan khuwa thim vele niat lak vele automatic in
light trap khan haron thok ngal don ni va vilem of ve na mo ngai don lo wa ti khan a hnuai a khan ka light trap hnuai a khan e kan product khami fall army om thana kan siam kha a solution kha dilutin kan danga light trap khan aman dor ni e kha fall army om pheng phele pui kha a mananga a thingal mi alo atla thanga ta chuna zu inchi alum do ni chu tiang turang chon kan siam ta a maro chu ecological balance lampang a ngai tu ero chon thil dang kha man tel ve the ni tlat me ram nung dang antina na poi turang chi teng thlai ta na thang chi mo ran nge ni nung chadang ta na poi mong chi e khatiang kha man tel ve thei tho ni antina khoi te po kha lo man tel the khoi te chu pollination a tangkai ma thaya thingtlang mi te thian ani ringo ta khoi te chu khang te pom man tel ve thei ni khang ni wang khan alai ta kha poi mo ta ni zir zia na ngai le ta ing lai thinge kha fall army om pheng phele pui khan angai na ber ti kha zona ngai ta chu po chu kan zong me ka mu chuak in kan in the to ta I thengka chuan LED hi an lo bom tu mi lawa ran nung thengka chuan an bom thre chuang mi lawa khatiang te te khan alai ta po kha zon hle ngai thosi na lom riau lai te aum ta heng readymade kan ting me lei tur tam ni lai trap chu kitchen chungan chitang chi do kan chunga te khatiang chi kha chu tam mai amaro chu khatiang kha chu a thalem lawa ke ni chon kan research sa chuan tu na kan light man turang chi hi kan faka e tha kan ti khang kha ron bom ber ni po hin kan thria khang kha kan man huna chuan zan lama apui kan suatanga chhun lama apangang ti chuan lo kha chu him mai tura kan han ngai de uleka lai pakhat hian lo pakhat te ka chu veng zo tura kilometer khat bial chu veng tura kan han ngaya thim hlima an chuk tlang puya kan hmu dan kan han chui dana chuan thim hlima ron chok kha an ron pan don ta ni light kha khang kha ken chun veng thei tura kan ngai tiang chu kan poi pui me ka tuna hian I kan malak na thar deuh hlek ani e Introducing the Suzuki Bergman Street, the special one.